Thupuan bung hnih chang 19. Thian thu thianghlim i lo chhiarin lo ngaithla ang u. I thil tih te, i hmangaih zia te, i rin zia te, i rawngbâwl zia te, i chhel zia te ka hria. I thil tih hnuhnung ber te chu a tir ami ai khan a nasa zawk tih ka hre bawk. Lalpan a thu kan chhia tak te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Zaninah hian i rinzia te tih kha kan han zir chho tan ang a. Helaiah hian enge i rinzia te a tih hian Lal Isua hian Thuatira kohhran a fakna a ni a, hei hi an fakawmna laiah chuan Pathianin an nihna dik tak rawn tar langin rinna kawngah hian fak an lo hlawh tlat mai a ni. Rinna chu enge awmzia le? Bible-ah hian rinna hi a lang zing khawp mai a, amaherawh chu a hrilhfiahna ang zawng hi chuanin rinna awmzia sawifiahna hi chu chang khat chiah a awm a ni. Chu chu Hebrai bung 11 chang khat hi a ni a, Rinna chu thil hmuh lo te hriatfiahna, thil beisei te awm ngei a hriatna a ni. Chuvangin he rinna hi kan hriat tura chu mihring irawm a chhuak a ni lo tih hi chiang a nih chu. Thil hmuh loh te hi mihring hian kan hrefiah zo lo. I hmuh loh hi tunah hian i hmuh miah loh thil kha sawifiah rawh han ti ta ila I sawifiah thei lo khawp ang. A nihna takah chuan mi tam tak hi chuanin kan hmuh reng pawh hi kan sawifiah thiam lo a ni. Chuvangin thil hmuh lo te hriatfiahna tih hi mihring theihna piah lam thil a nih zia a rawn tarlang a nih chu. Rinna Bible in a tih chu a siamtu chu Pathian thu a Lal Isua hi a ni. Chu chu Hebrai bung 12 ah chuan tin inrinna siamtu leh tifamkimtu lam chuanin tin Isua inrinna siamtu leh tifamkimtu lam chuanin a ti a. Chuvangin Zerina hian eng khawi atangin nge chu rinna, Bible in a rinna a tih hi khawi atanga rawn insiam nge, khawi atanga rawn awm nge kan tih chuan amah Lal Isua hi chu rinna siamtu chu a ni tih hi Bible in chiang takin min hrilh a ni. A nih leh Lal Isua chu tunge a nih? Pathian Fapa a ni tih chu kan hria. Mahse Zohana bung khat chang khatah chuanin chanchin tha a nia ka sawi. Chanchin tha Zohana bung khat chang khatah chuanin a tirin thu awm thu chu Pathian hnenah awm thu chu Pathian a ni a ti. Chuan Lal Isua Krista chu kan rinna siamtu chu thu a ni bawk a. Rom bung sawm chang 17 chuan Rinna chu hriatna avangin a awm a, hriatna chu Krista thu avangin a awm a ti a ni. Chuvangin rinna siamtu hi Pathian thu a lo nih chu. Tichuan a sawi chho zel ta a, an hriat loh chu engtin nge an rin ang? Thuhriltu awm lovin engtin nge an hriat ang? Tirh an nih loin engtinge chanchin tha thu chu an hrilh ang? a ti a ni. Chuvangin chanchin tha hrilh a pawimawh em em na chhan chu he thu kan hrilh hian a thu hian rinna rawn siam a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Isua ka tan Kraws-ah thi a phumin awm a ni thum nia a tho leh tih Bible-in min hrilh hi ka rin ve phawt na tur chuanin ka hriat ve phawt a ngai. Ka hriat loh hi rin ngaihna awm lo. Tiraw? Chuvain engati nge Pathian thu la hre miah lo te hnenah hian uar taka chanchin tha hrilh a ngaih kan tih chuanin thil dang a ni lova an rin theih nan a ni. An rin theih nan chuan an hnenah chanchin tha hi uar taka kan sawi a ngai tlat mai a nih chu. Chutianga uar taka Pathian thu kan hrilh theihna tur atan chuan tirh kan ni a ngai. Chuvain tirhkoh te kan tih pawh khan Apostle te pawh kha an rawngbawlna ber chu Pathian thu hrilh a ni tlat mai nih chu. Chutah chuanin Korinth kohhranah a kha tih tirhkoh te thil tih kan chhiar chuanin kohhran ding hmasaah khanin buaina a awm a. Eng buaina nge kan hria em? Hmeithai te hnena chawsem chungchangah khan buaina awm tlat mai nih chu. Dah chuanin Kristian hmasa te kha Juda Juda mi vek chu an ni tih chu kan hria. Mahse Juda mi ro ro ah khanin i heta Zentel te zinga che tla tam a, i Zentel tawng hmang, Greek tawng hmang thang tawh zawk Juda Kristian te kha an awm a. Chutiang bawkin Hebrai tawng hmang, Hebrai, inla Hebrai em em Juda Kristian kha an awm bawk a nih chu. Juda mi chu ni vek a, mahse langin Greek tawng hmang thiam zawk, i hnam dang zinga khawsa tam a, chumi tawng hmang tam zawk, nal zawk. Entirna tunah Mizo ah pawh hianin Mizo ni vek si, phai rama sei lian chuanin Mizo tawng aiin vai tawng te hman nuam kan lo ti zawk ta. Tiro! Chutiang bawkin sap tawng hman te nuam an lo ti zawk ta. Mahni lawkah pawh tlangval pakhat nen chuan kan inkawm a, Mizo tawngin a rilru khan sawi dawn thin a, ah ka in sawi fiah zo lo tlat Mizo tawng hi chuanin min lo hrethiam mai sap tawngin kan chhunzawm ange tia. A chhan chu hetah naupang te an nih atangin ih sap tawnga ih lehkha zirtirna sikulah khanin an ih sei len avangin chu hmunah chuanin engkim lehkha pawh kha sap tawng vek an zir avang khanin kha kha a hmang thiam zawk tlat mai a ni. Chutiang deuh chuan chu Mizo a ni tho a nih chu Mizo tawng pawh a thiam deuh a thiam mahse langin a rilru sawi tak tak dawn chuan sap tawng te hman a ngai a, vai tawng te thenin an hman a ngai a. Chutiang deuh chuanin Kohhran hmasa pawh khanin Juda mi theuh theuh, Kristian theuh theuh, mi eng nge tawng dang thiam zawk te, ih anmahni Hebrai tawng thiam zawk te khan awm a, chuvangin Hebrai hmeithai te leh ih Greek tawng hmang hmeithai te karah khan chaw an sem khan chaw semtute khanin Hebrai ho kha an lo duhsak deuh emaw ni? Hnam feeling kha lo awm deuh a ni maw? Chuvangin Hebrai mi dik tak kha chu an lo duhsak deuh a ni maithei Kohhran huang chhungah pawh khan hleih neihna kha awm tlat mai a nih chu. Tah chuan chumi chungchang chu tirhkohte hnenah khan a rawn thlen ta, tirhkohte chuan, E, Pathian thuhril leh tawngtai bansanin chaw kan sem thiang lo, an ti a ni. Chaw sem a khan hre a ni lo maw? Chaw sem a khan hre a ni lo va, i rual khai taka sem a nih theihna turin tirhkoh sawm pahnihte khanin khami sema kha an pawiti ro reng reng chhiahhlawh rilru an pu a ni tih kha hria ila. Amaherawhchu chu Pathianin Apostle te kan nihna angin thuhril tur leh tawngtai turin keini chu min ruat a. Chumi tan chuan kan hun pum kan tha zawng zawngin kan sen a ngai. Chuvangin inzinga mi finna leh thlarau thianghlima khat mi pasarih thlang chhuak ula, chung chuan hmeithai te hnenah chuan rual khai takin chaw sem zawk rawh se tiin rem Lalpan a ruat tir ta a nih kha. Ka unau Teo Zenina ah hian kan hriat tur chu chu thu atang chuan enge ka lak chhuahna chhan? Apostle te chuanin Pathian thu an zirtir thin a ni tiro. Chumi kawngah chuan thu chu enge pawimawh em em la chu, chu thu chuan ringtute rinna ti chak thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. A chhan chu rinna siamtu a ni ringawt lo a, tifawmkimtu a ni tlat. Tirhkoh Paula phei hi chu Zentel te hnena tirhkoh a nih thu a nih thu kha a lehkha thawn engemaw zatah khan a ziak a. Zentel te hnena tirhkoh ni tura chanchin tha puang tura Pathian ruat a nih thu kha a sawi a. Chu rawngbâwl hna chu hlen chhuah tumin theihtawpin khaw hrang hrangah a zin a, i enge market place kan tih ang chu bazar hmun lun lai takah te dinga chanchin tha kha sawi thin a nih chu. Tichuan dawngsawng an awm a, amah rawn hla pawp pawp duh khan awm bawk a, Philippi khuaah te, hmun hrang hrangah Korinah te, Thessalonikaah te phei chuanin an a nunna tan khan a hlauhthawn awm a, tlan chhe rawh pawl an tia, Beroia khuaah va kal a, chutah pawh chuan Juda ho bawk chuan an va um leh a, buaina an va siam sak leh a, Philippi khuaah phei chuan tan inah khanin Sila nen khan an tan thu bung sawm parukna kan hmuh kha tiro. A ngaihnawm chho em em mai a, chanchin tha khan buaipuia khawtinah khan Chanchin tha hrilin tirhkoh Paula leh a ṭhuihhruai te ti tawh mai ang aw. A rawngbawlpui te a tirah chuan Barnaba nia hnuah chuan Sila a nia. Tichuan Timothea te pawh a hruai a, Doctor Luka pawh hian a rawngbawlna chanchin a ziak theihna chhan chu a hruai ve a ni. Chutiang chuanin chanchin tha chu hrilhin a awm a, la hre miah lo te hnenah puan chhuahin a awm a, chuan a ringin an ring a ni. Tawrh! An rin theihna turin hrilh chuan an awm tawh a nih chu, duh leh duh lo kha chu thu dang ni rawh se. Chuvangin rinna siamtu chu Pathian thu hi ni tlat mai a ni. Mahse miin an rin theihna tur chuan chu thu hriltu chuan awm a ngai tlat. Thu hriltu awm tur chuan tirh an nih a ngai tlat. Mina zawngin kha kha kan va hril ngawt thei lo. Tiro! Aw, kha kha ni, Pathian tirh kan nih kohna hi pawimawh em em mai nih chu. A chhan chu Lalpa ina chu chanchin tha hril tura min koh, min tirh chhuah chuan kan kal ngei ngei tur a ni. Chulai chu kan sawi zau leh lawk ang a, Lalpa ina min tirhna ah hian kan kal tur a ni. Paula leh Peter hi khaikhin lawk ta ila chu miah chuan Paula chu Jentail te hnena tirh koh a ni a. Aw white board hmang tangkai ang aw zanin chu. Tirhkoh Paula. Tute hnena tir nge ni a nih hi? Jentail te hnenah. Aw, Tirhkoh Petera. Ani hi chu Galatia lehkha thawn te kan chhiar chuanin Juda te hnena tir a ni. A Juda puite zingah khan rawn a bawl a ni a nih chu. Tah hian entir nan tirhkoh Petera hianin, Eng aw rawh, kei chu maw zentel te ka vei tlat ti ta sela. Paula Lalpana ruatna ah khan Petera hianin, Ngawi rawh, hetah hian awm ka chak tlat, Paula hi ka thik deuh tlat, kei chu zentel te zingah hianin maw rawn ka bawl chak ti ta sela. Pathian ruatna hmun a ni lo tih hi hriat tur a ni. Chutiang bawkin Paula hian maw Rawng bung kua te khan chhiar ula, a Juda puite an vein vei zia chu vanrama ka chan ai hi ka Juda puite an harh theihna tur a nih chuan chan ka inhuam. Chuti khawp chuan a vei ni, a Juda puite hi. Mahse Lalpa hian Juda te hnenah tir lo a, Paula chu Zentel te hnenah tir tlat mai nih chu. Heng Zentel te hi Paula chuanin a vei teh chiam lo. Ko Nautiu Zerina hian kan hriat tura chu Pathianin a min tirhna hi kan phurna leh kan tuina zawn a ni kher lo. Ka sawi nawn leh duh helai hi. Pathianin a min tirhna hi kan veina leh kan phurna zawnah hian a ni kher lo. Amahin a tul a tihnaah hian min tir ang Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw. Hei tunah hian kei pawh hi a nihna takah chuanin vai ho zing rawngbawl te, sap tawnga thusawi te chu nuam ka ti daih zawk a ni. Mahse leng ka Mizo phuite zingah min dah tlat Lalpa hian. Enge chhan ka hre lo. Maw mahse Lalpa, Lalpa mi ruatna nih chuan Amen kha ni mai nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Mizoramah ka ka piang lo a, ka sei lian lo bawk a, i Mizoram ah Mizo culture pawh hi ka hre vak lo a ni. Mahse leng Lalpa hian helaiah hi min dah tlat si nih chu ka inzir chawp vek engkim hi. Mizo tawng pawh hi ka inzir chawp a, kum sawm kan nih khanin Kan zir a tun thlengin AOB sawi rawh min min ti ula ka sawi tluan thei lo. Kan zir lo hrim hrim. Mahse langin Bible atangin Mizo tawng chhiar dan ka piin min zirtir a, chutiang chuan in ta a ni. Chuvangin enge ka sawi awmzia? Pathianin a min dahna hmunah khan kan kal a ngai. Kan tuina zawnah hian min tir kher lo a nih chu. Chuvangin Lalpan zaninah hian khawiah nge tir ve che tih hi ngaihtuah rawh. Lo naute u zanin chu maw rinna thil ti thei hi kan zir a ngai tlat tawh ro. A chhan chu tam tak kan inti kan Kristian a kan thu hnur hi tih tur a tam ropui si a, kan chet chhuah ngai tawh ro. Mizo leh Mizo hi kan inti hlim let let a khuang te neh lamin kan tia nuam kan ti lutuk a mahse langin boral mek hian tam lutuk. Hman deuh khanin Musalman pa I khawlai Middle East a mi khu a ni a, America ah khan thu a sawi a, Kohhran lian takah khan. Chuta sawi chu ka ti nge in Isua hi in tan chauh in dah. Musulman pawn kan mamawh sin a ti nih chu. A enge a hnuk a ul a nih chu tap pur chung khan a sawi nih chu chu. Hnuk ul cheuhin a sawi a ni. A chhan chu kan hre lo a ti. Tumah min hriltu an awm lo Isua chanchin hi kan ring duh lo pawh a ni lo, kan ring duh mahse lei min hriltu tur an awm lo. Tunah hian maw ka hrilh ang cheu, khung i Middle East belt khu an harh nasa ber tih hi hre ro aw. Africa ah pawh Nigeria hmar lampang Musulman majority Kristian te tih duh dahna nasat na ber ram tiin mahni khan Open Doors Ministry chuanin an vuah nghe hin ka hria. Khawvelah hianin ram zahnih chuangah hian ram sawmnga ah Kristian te tunah hian tih duh dahin kan awm mek. Chung zinga top ten a ber kaina ah chuanin Nigeria hi number one an dai tawhin ka hria. A hma kha chuan North Korea ni thin a maw? Nigeria khu tun kum tirah phei kha chuanin ar te talin an talh an ti a ni. Chhawk hmiah hmiah mai nen lu kha maw? Mahni lawkah pawh a nih kha Pentecost ni ah khanin Catholic biakin ah khan an inkhawm a, silai keng mi pahnih scooter in an inphur a, A rawn tlan a, tlir ngek mai tiraw silai mu kha. Naupang 30 an thi maw? Puitling 20 an thi bawk, an vaiin 50 an ni. Engvangin nge he huatna hi awm le? Thil dang a ni lo, Setana hian a hua, chu chu a ni mai. Ka unaute u, hemi huatna phen hi maw, i Musalman pawh hi an sawi lo reng reng, an bia maw, Pathian an bia a ni mai mai, khami an biakinah khan engatinge biakin in be lai kha tikhan an tlir Nghek mai kan tih chuan thil dang a ni lo va, chu huatna chu Satan atanga chhuak a ni. Chuvangin Lal Isua chuanin nangmahni tihlumtu chuan Pathian rawngbawlah an la inngai ang an ti. Musulman ho in amaw i Kristian te lu tian tan hianin thil rakthlak tihah in lo ngai ange teuh lo. Allah tana mi rinawmah an inngai. Allah rawngbawlah an inngai. Tin, Koran chuan chu chu zirtir tlat alawm. Kristian leh Juda mi chu i hmu anih chuan that rawh tih ziak a ni Koran-ah hian. Keini ina terrorist kan tih hi Koran zirtirna kan en chuanin. Musulman tha nihna a ni zawk. I hrethiam em tikhan? An sakhaw bu zir ve ngai lo tan chuanin i a Kristian leh Musulman te chu inanna tam tak kan nei lawm, anni pawn Mosia an ring a, anni pawn Abraham an ring a, Eliza te an ring a, Isa thlengin an nei lawm. Ngawi teh, ngawi teh, ngawi teh, an thurin hi zir chiang la chu maw? Islam leh Kristian Kristianna tluka in opposite inhal hi awm lo. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaninah hian har ro chu chu. Chuvangin tun hnaiah phei chuanin an Musul mahni lawk khan mi pakhat khan video min thawn a, Kristian pa ina lehkhabu ziak niin ka hria nge mi Kristian nge anih ka hre lo a. Musulman a kha ti Mohammad-a khanin enge mental problem a neih thu kha lehkhabu in a ziak a nih chu. Chu Musulman pa chuan Arab tawng Arabic niin ka hria enge an an live TV ah khanin bumin kan awm Mohammad-a kha Fanatic a nia, mi â a nia, a zirtirna â thlak tak tak hi ti hian bumin kan awm a nih hi. I i harh ang u kha ti tuar tuar mai maw National TV ah khan a anchor phei kha chuanin cut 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 kha ti a hnuah phei kha chuanin i ti tawp ro ti tawp ro kha ti ta a nih chu. Chutiang chuan tunah hian maw an harh mek Lalpa chu fakin awm rawh se. An harh vek vek tawh chuan maw lu chhum ban chhum hi a an inhuam lutuk. Engah mah an ngai lo. Lal Isua i thih thlengin an ṭan. Musulman rama maw testimony hi e ropui lutuk a ropui lutuk thil tam tak ngaihthlak tur hriat tur awm a nih chu. Tin Lal Isua hian hnenah hian a inlar pawp pawp tawh a nih chu. Keini Kristian te kan muang sia tawh tian kan awm let let a kan awm let let a. Dik tak chuan maw i chanchin tha tha taka kan hrilh duh loh chuanin Lalpan tha lo takin min thur chhuak thiam a nia. Tirhkohte thil tih kha chhiar ro. Thlarau Thianghlim in chu lo thlen hunah chuan iti a tih. Jerusalem ah te maw, Judai ramah te, Samaria ram khawltin ah te kawl kel thleng pawh in engmaw ka thu hretu te in ning a ti. Thlarau Thianghlim in a min chenchilh tawh chuan chanchin tha hril hi kan buaipui ngei ngei tur a ni. Mahse Zoram Kohhran chuan chanchin tha hrilh ai chuanin mahniin bank muk hi kan buaipui tawh. Building ropui deuh deuh kan insak siak a veng tinah hian tunge biak in nei lian lian in ti ni awm tak hian mahni phei chu an sawi tak tak a, upa veng khat upa ten veng danga i Presbyterian biak in lian ber khan va teh a, a ai lian hret sak an duh vangin enge maw awmzia leh kha kha. Building lian kha maw ropuina? Nakinah chuan maw heti zela kan kal a nih chuanin Krista hi dah kan dah lal loh chuan Thlarau Thianghlim hruai kan awm loh chuan maw building lian deuh deuh hi khung Wales rama bar atan an hmang ang mai mai khuanin kan ramah hian an la hmang ang tih hi a hlo khawp mai tiraw. China ral lian lo mahse chutiang chu kan thleng thei tlat. Nilai zan leh inrinna zana inkhawm zat te hi en ro, Kohhran tinah en ro, an membership, total membership en ula, chuta tang chuan engzang inkhawm? 5% inkhawm hi chu tha tak hi ni ringawt mai ni chu. 5% inkhawm lo hian tam lutuk. An member zawng zawng inkhawm sela an biakin a leng lo tur kha inrin ni zanah chuan maw khawi an awm vek tih tur khawp hi ni. Zing tawngtai te lek phei chu tar kalna tur emaw hi kan ti a. Thalai hian i thawh hi kan tum lo reng reng. Chuvangin kan ram hi tunah hian a na ni tih hi hria ang u. Engvang nge kan tih chuan chanchin tha kan buaipui tawk loh vang a ni. Pe chhuak zel ila, kal chhuak zel ila chuanin kan ram hi a rawn dam ve ang. Ka unaute u, mission field ah pawh hian maw sawi tur a tam lutuk. Tam tak chuan maw chanchin tha hril hi an inkhap tan tawh a nia aw, missionary zingah pawh. Education pe turin mi an kal a nih leh school hawng turin mi Lalpan min ti ni lo, kal lut an ham tir mi zirtir ah siam ro ti ni. Mahse maw a man pek tur a awm a, chanchin tha kan hrilh chuan ni e, Setana chu chaw thawiin a awm dawn a, Hindu fir fiak ten min rawn bei dawn. Mahse chumi inhuam chuan a ni lawm ni an feh chhuah. Enga tinge hna zawnna ang lekin kan ngaih tak mi tam tak hian? Tak tak a nia aw, rawngbawlna chi hrang hrang hi eizawn nan an hmang tawh mi tam tak chuan. Chanchin tha buaipuina thlarau bo veina kha kha kan nei tlat tawh lo a nih chu. Helaiah hian i rinzia te a tih hian thu a sawi hnem lutuk. Rinna chu thil tih tel lo chuan a thi ni tih kan hria tiraw. Lal Isua'n i rinzia tih hianin an chezia, an action, ah khanin an rinna kha rawn lang a nih chu. Rinna chu thil tih tel lo chuan thi ni. Thil hmuh lo te hriat fiahna tih awmzia chu Lal Isua kha tisa miten hmu lo mah sela an hre fiah a. Lal Isua khan a tirhna, a tawngkam, a thuziak. Heta Apostle ten an zirtir khan thinlungah khan a cham a, Thlarau in chu chu chhem alh a, chuvangin Thuatira Kohhran hian a rinna kha a nun chhuahpui a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Rinna hi maw ka ring ka ring tih ringawt hi ni lo. Kan rin chuan a thu kan awi a ngai. A thu kan awi si lo a ringtu kan intih hi awmze pakhat mah nei lo. Kal rawh min tihna kan kal angai Lalpa chu fakin awm rawh se. Tunah chuanin mahni inthiamna pawh ni lovin mahse mi hian min zawh thin avangin sawifiah hi ngai leh thin a. Vai tawng i thiam se, sap tawng i thiam se, ngatinge phai ramah te i tangkai zawk daih ang chu mission field ah te kal ta che min ti thin. Mission field atang te pawn min sawm thin. Mahse langin maw chu chu Lalpana min dahna ni rih tlat lo. Min tirh hunah chuan ka kal mai. A nihna takah chuan a nuam fe zawk rawngbawlnaah chuan. Aw, nuam fe ka ti ah khan tisa nawmna ni lovin thlarau a nuam. An ring bur mai ni an ni chuan maw engkim kalsanin an zui tawp mai ni. Hak lai nen ringawt Isua hi an zui nih chuan an ni chuan chung ho a hlang a duh tak tak a man pe kal ho zing rawngbâwl chu nuam alawm. Thlarau indona te maw zirtir vak an ngai lo. An mu lai te hi an khum atangin ramhuaiin a paih thla tawp a maw chuti khawp chuan a bei a. Chuan thlarau indona i zirtir leh chhawn hi an ngai lo reng reng. A takin an tawng alawm an nih chuan. Maw an chhungte ngeiin sawp hlum an duh mai a. Mahse maw Nandua testimony ka share duh cheu a ni. Ka sawi zel dawn hei chuan sawi nuam ka ti a ni. Saharanpur District UP ah vawikhat chu i ringthar ho Pathian thu zirtir tur khanin kar khat chhung vel rawn cham ta che min tia ka va zin ve nih chu. Tah chuan Pathian thu kan in hrilhna hmunah chuan mi pakhat hi a awm a, chu chu Brahmin a ni a. Brahmin chu Hindu caste system ah chuanin a chung nung ber an ni ta a nih chu. An puithiam hnam an nih chu aw. Chuan Hindu puithiam hnam an ni ta a. Chung zinga mi chu a ni a. I ka pian thar hma chuanin Kali hi ka bia a, Kali chu an Pathian nu lei chhuah tut dum deuh hang deuh bansawm nei hi hria em? Aw. Tichuanin i i misual kha rap bet thin a tiraw khatiang nu kha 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 ka be thin a tia chu chu thihna thlarau a ni a biak a kha. Chuanin chu thihna thlarau chu tih tak zet hian ka bia a, vawikhat chu kan in neitute khanin ka ka sum kha min puk sak a ti. Ka in luahna te khanin ka sum min puk sak a, min pe tawh rawh ka tih khanin min chhuan lam kha siam zel a tawpah chuan ka thin a ur ta a ti. Zan khuaiin Kali hnenah chuanin phubanga min lak sak turin chham pual an chham tak tak chu zanah chuan a nu chuan chu inneitupa nu chu nat lawk nei miah loin a thi tawp mai a ni ti. Inneitupa hlau lutuk chuan sum chu a rang a rangin a rawn dah kha mi hlauhawm a nih hi a rawn ti a. Chutiang chuanin ka pian thar hma pawhin tih tak zetin milem ka bia a nih pawn ramhuai ka biak lai pawn theihtawpin ka bia a ti. A pian thar hnuah pawh theihtawpin la lihsual zui nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. A testimony ah kan lut ang. Nanduaina min hrilh danah chuanin an khuaah khanin khatia pian thar hnu khan a pute te chhungten an lo hria a, khaw pawn khawdai pawnah chuan an hnuk a, an vau a ni. Tiang te nen a rawn kal a ti. Khawmi ho khan rawn pung khawm fak mai a, nang hi Kristian a inlet maw? I inlam lek lo a nih chuan vawiinah hianin kan khawih dawn che min ti. An thin hi rem em mai, ka pute hi a ti. Palian pui mai hi nia. Tah chuanin a ding lamin mi rawn beng a, vei lamin min beng bawk a, min ben siak sawk sawk mai a, min ben chhawk sawk sawk mai a lehlam lehlam khan. Chuti chung chuan chanchin tha ka hrilh a ti nih chu. Ka hrilh mek, min ben mek lai chuan ka sawi zel a, ka sawi zel a. I chuta min hrilh dan chuan maw Sir, sir min min ti mai thin a, chhan chu zirtirtu ka nih ve khatah kha chuan Sir hlauhna hi ka nei lo reng reng a ti. Thlarau Thianghlim in a min awmpui zia chu min hual thup a min sawp hlum thei tih ka hre reng. Ka aiin an tam daih. Mahse hlauhna hi awm lo reng reng. Chanchin tha hi ka hrilh miah miah min min beng bawk a ka hrilh bawk a chuan maw an zinga Hindu ho khan ka thusawiah khanin an piang thar tan ta nih chu ti. Hetah pakhatin a ring hetah pakhatin a ring a tawpah phei sawi tawh suh Kristian ah min siam zo dawn an ti a an thin hi u rem em mai ti nih chu. Chutiang chuan a ni khung ramah te khaw chuan an kal tawh vek vek chuan an kal ni. A nuam lutuk ka ti awmzia chu in man tawh em ti khan. A tak ho zinga Pathian thu tak sawi chu nuam alawm. Nilengin kan inzirtir a maw nuam ti chhuatah te an thu a maw? Mit pawhin khap lo reng reng Mizo zingah chuan an sawi la, an titi ber ber a maw? Thusawi tawh hnuah te an la titi a. Ben fak zelin e ka duh kei chu mahse thlarau thian min sum theihna hi min zirtir tawh a. Kei chu engkim tih tawh chu a zawng zawng a pek ka duh. A zawng zawng pe thei lo chu rawngbawlpuiah pawh ka duh lo hrim hrim. Mahse dawhthei Lalpan min zirtir zel a ni. Chuvain a ti tak tak an nia khungah khaw chuan an nuam lutuk ka unau teu. Mizoram hi kan khirh zawk tih ka hrilh ang cheu. Vai ho zingah rawn ka bawl tawh kum tam tak. Mahse hetah pawh ka enge Lalpan min dah tlat ro. Zaninah hian Mizo te kan harh chhuah ngai. Kan Kristianna rei tawh lutuk. Chanchin tha kan dawnna ringawt pawh hi kum sang kum 125 chuang fe a ni tawh. 130 a neih tawh. Upat lam hi eng tihna mah a ni lo. Kan rei tawh tih mai mai. Kan ro tawh. A rei tawh lutuk a maw kan ro tawh. Chuvangin Zaninah hian kan al a ngai. Thuatira Kohhran hi chuan a ring a, a rinna kha chet chhuahpui a, Isua thupek kha takin an zawm. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw. Helaiah chuan malsawmna dawng tur ringawt in kan inzirtir tawh amaw ni? A man pe a Lal Isua hnung zui tur hian kan inzirtir a ngai tawh. In leh lo kalsan a Lal Isua hnung zui tur hian kan inzirtir a ngai tawh. Thlawhna deuh zan inah hian insawi thei min ti ula, a tha zawng chuan ka insawi thei dawn. Mahni in lum pawh luah thei loin tunah hian Lalpan mi inah min tir. Maw min zirtute ni rawh u. Amen. In pahnih ka nei Aizawlah hian Amen. ka duhna na ka thleng thei. Nuam takin ka ka mu thei. Maw engmah buaipui ngai lo kha tah khan hahdam takin ka awm ve thei. Mahse langin chanchin tha hrilh a tul avangin ka inah ka awm thei lo. Mi inah ka awm a ngai inthlahrung deuhin mi mit mei veng ranin ka kal zel a ngai. Mahse chu pawh chu Lalpa hneh dan min zirtir chho tan tan tawh a. Inthlahrunna hmanga min an bei tak tak chu ka sawi tawh thin kha. I a hreawm ve a ni. Khatiang khatiang beihna kha ka tawk ngai lo. Kawng hrang hrang insual chuan min bei inthlahrunna hian beihna ka la tawk ngai lo a. Mahse chung hmang te chuan min bei tak tak chu maw. In a haw daih kha ka hisap tawh a nih chu. Ka insiam vek tawh. Naktuk ah huang. Mahse eng Lalpan a phal lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw, engtin tih kha Lal Isuan a hnung zui duhtute hnenah khan sihal ten kua an nei, sava ten bu an nei, mihring fapa erawh chuan lu nghahna tur a nei lo. In nei mah ila ka nei lo. Tluk luhna tur nei mah ila ka nei lo. Aw, ka Lalpa pawn a nei bik hleinem. A pian khan ran thleng, ran chaw pekna thleng an zalh a. A thih kha mi thlan an zal alawm le. Leilung leh chhunga awm zawng zawng hi a ta a nih ni mahse leiin a ta nei lo a nih chu. A hnung i zui dawn chuan chutiang chu a nih ngai tih hria ang che. Theory ringawt a Pathian zuitu nih hi a hun tawh lo, a tawk tawh, a man pein kal rawh. A man pein kal rawh. Vawiinah chuan mi pakhat counselling na rawn lut a. Aw, ani pawh chhungkaw nei a ni. Chhungkua dinhmun pawimawh tak chel a ni. Mahse Lalin a duh a tir chhuak tlat. Ani pawh miin a riah riah ngai. Mahse maw Lal thu rawn thleng chu kal zel rawh tih hi ni tak mai ni chu. Ka unaute u, Hallelujah! Bu chung zelin a kal ngai tiang deuh kha a ni. A man pe lovin tumah hian chanchin tha hi kan hril thei dawn lo. Kalsan nei lovin tumah hian maw ka inchhung engtinge ni ang, engtinge ni ang, kha ringawt kha i buaipui nih chuan maw Lalpan a enkawl sak thei che hre rawh. I thut chilh reng avang khan an dam chuang em mi? I thut chilh reng avang khan an him chuang deuhin i hria em mi? Enge i tih theih? A vengtu chu Lalpa sin, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kalsan la Lalpan a khawih zui mai ang. Kalsan la Lalpa in an thlarau mit a ti meng mai ang. Kalsan la Lalpan a veng mai ang. Mi pakhat testimony ka hriat ropui em em mai chu. Rawngbawlin Lalpa rawngbawlin ram dangah kal a, A nupui chu Nepal-a khaw thingtlang khaw pakhatah hian a awm a ni. Chu thingtlang khuaah chuanin chi hnih, aw, hnam hnih kha an in ep a, an in haw em em a. Hei Nepali ho chuan in ti mai teh ang, an an thluak hi lum ve a, i insah sawk sawk hi an pawi ti lem lo a ni. Chumi boruak chu thleng ta, sual Setana chuan anmahni a hna thawk a, bazar-a chu rawngbawltu nupui a kal lai chuanin an in ta, an insam ta chiam mai a nih chu. Hnam leh hnam lehlam lehlam kha an in sat ta sawk sawk mai a, thisen a per ta chuai chuai mai. Tah chuanin a hlau lutuk a, a pasal chu a phone a, Pa, chutiang khatiang chu ni ka hlau lutuk, engtin nge ni dawn? tia. Tah chuanin ka kal thei lo a tih chu rawngbawltu chuan, Lalpa ka au ta ti alawm. Lalpa i rawngbawlin min tir a, i rawngbawlin ka chhuak a, ka nupui fanau te pawh thei loin ti hian ka awm a. Ti rawh min tih ka ti a, khawngaih takin ka chhungte hi chu veng ang che ka ti. Mak lutuk chu a ti, khatiang an in sah buai buaina karah khan Lalpan a hmun him lamah a hruai daih tiin a pui chu. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpan ti rawh a tih che i tih chuan a tih tur hi chu ti dawn, a tih turah buai suh. A tih turah buai suh. Lalpa chu min vengtu a ni tih ang u le. Ka tla chham lo ang. Le, sawi chu awl tiraw? I ring em tuna i sawi kha? I ring em? Aw. Lalpa chu a vengtu che a ni tih i rin tak tak chuanin i tlak chham pawh i ring lo ang. Chuvangin kal rawh tihna chuan i kal mai tur a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawi lama mi nge mi tanpuina tur lo thleng buai a ngai lo, sum leh pawh a buai a ngai lo. Lalpa'n kal rawh min tihna in kal ila maw? Min pe mai. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Eizawnna kalsan tur a tih chin kalsan mai rawh. Khawvel danah chuan an ti dawn che lawm. Aw ni e, an ti ang che. Keipawh a min ti fo. A nuam ka ti kei chu, fakna ah ka ngai kei chu. Aw. A chhan chu a min ti lo chuan Pathian thu dik lo tihna a ni dawn a. Kraws thu chu boral mek te tan chuan akna a ni awm. Chuan boral mek ten mi a min tih hian Pathian thu an ti dik a nih chu. Keini chhandam mek te tan chuan Kraws thu chu maw Pathian thil tih theihna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw. Nitin mahni kan inthihsan a, Lal tan kan nung hi chu chu lawm nun awmzia chu a thu kan awih. Hallelujah. Zing reng zan thlengin a thu angin kan nung. Chu tluk an nung chu awm nawn ami? Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaninah hian Pathian thu awih hlawm hlak turin ka cho ve duh cheu ni. Zeuh zeuh ni lovin, peih chang chang ni lovin, a rem chan chuan ni lovin, maw a rem chan loh pawn awih rawh. Maw mualphona karah pawh awih rawh. Do dan lei tawk dawn a ni tih hre reng chung pawn awi rawh. Har deuh mai chu maw Lalpana training min pekna chu mahni chhungkua a ni. Mahni chhungkuaah hianin nihna kan inhriat sak a tiraw? Kan inhre chiang a ni. Nitin zantin khawsa ho chu. Chung ho hnena an thlarau nun dik tak hrilh piap piap a chu Thil nuam a ni lem lo. A dik em? A chhan chu i midang hnenah chuan hrilh pawh ni ila an lungawi lo a nih chuan i hmu leh dawn tawh lo a. Lo tum viau vuau pawh ni selangin a hrehawm vak lo. Rel zui che pawh ni sela i hre pha lo. Mahse maw chenpui te hi chu maw chhun zan zama An mi ei lohna mit than hmuh vel hi chu an awmkhawm leih leih tawh chuan min rel a ni tih hriat phei chuan mahse chuti chung chuan Lalpa'n sawi rawh min tih chuan sawi a ngai tho hallelujah maw an thi lo rami tih an hmelah pawh a lang reng mahse sawi a ngai tho Lal rawngbâwl hi kan hrulh thei chuang lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. A awl chu ka ti lo, mahse kawng dang a awm lo. A man pek tur chu awm, mahse maw a lawmman nena khaikhin chuan tehkhin rual a ni lo. Tuna kan hreawm nep takin nakin a kan chunga ropuina tih lan tur nen chuan Tirhkoh Paula chuan tehkhin thamah pawh ka ruat si lo a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unaute u, Setana min bumna chu maw en tura hi kan en lo alawm. Helai hreawm nep tak eng emaw kalsan tih vel mite sawiselna mai mai khan min ti buai a, min chim ral, kan inchim ral tir mai mai thin hi chu e, a pawi a ni tawrh, a pawi a ni. A lawmman dawng tur khawpin ho tlan teh ang u. Bawi tha leh rinawm in ti tha em in ti tur khawp in ho Kraws kawng hi zawh ngam teh ang u. A nuam chin maw a nuam chin ringawt hi kan dai a, phung thlu deuh deuh a kal hi kan tum a, hei hi ka nek em, hei hi ka nek em tih mai. Nek sawk sawk ang hmiang har rawh se, Lalpa chu fak erawm rawh se. Indim chi ni tawh lo tunah chuan. Pathian thu hian min ei rawh se. Pathian thu in min at rawh se. Amen. Hallelujah. A an awm chuan an harh zawk dawn alawm Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan indim dei dui lutuk hi maw kan harh thei lo. Zarinah hian kan dinhmun hi tha lo tih hi hria ang kan ram hi. Mizo Kristian te hi kan dinhmun a tha lo. Kristian tih hi an zahthlak, a zahthlak lek lek zawk a nih chu. Mizo Kristian in tih hi maw? A chhuanawm loh thlawt a na. Chuvangin zaninah hian ho in bihfiah teh ang u. He Lal Isua hi Thuatira Kohhran ina a ringa a taka thupek te zawm ang hian kan zawm ve dawn em? Ringtu tih hming pu khawpin kan rah chhuak dawn em? Chu chu mitin in ngaihtuah ang u. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Lalpa kan lawm e. Kan hnenah i thu kal tlanga thu i rawn sawi leh tak avangin lawm thu kan hria che. Rinna chu hriatna avangin awm a, hriatna chu Krista thu avangin awm a. Mahse chu thu chu Lalpa kan puan loh chuanin a hre lo te in boral mek. Min tir a nia Lalpa kan kal lo a nih chuan an thisen maw hi kan phur dawn. Ngaite hei chu ka hre lo i tih mai chuan thinlung buktu chuan a ngaihtuah dawn lo a mi i ti. Keini kan ngawi reng khawvar kan nghah chuan hremna kan tawk dang i ti a, phar pathum te an harh chhuak ang khan i kohhran te min kai harh ang che. Thlarau par tlana lam let let hun a ni tawh lo va. Boral mek te chhan chhuak tura feh chhuah hun ta. Thim a awm te hnenah chanchin tha eng chhit a ngai ta. Sual phuar a awm te chu Isua thu taka phelh a ngai ta. Chanchin tha dar vuak rin a ngai ta. Hallelujah. An thawm mit del te hriat khawpin Nazareth Isua kal a ni an tih theihna tur khawpin Lalpa i thlarau leh thil tih theihna rawngbâwl a ngai ta. Thluak bawr vela hriatna hian tumah ti dam tawh lo. Thutak thlarauin a tih nun khan daih hriam tawn vilik a hun ta. Zaninah hian he thuchah ngaithlatute pawh hi i thutak chuan awm hle hle thei lovin min siam rawh se. Nangni Lalpa hriatpuitu awm te u, awm hle hle suh ula, amah Lalpa pawh chu awm hle hle tir hlek suh. I thisen i tlar i kohhran te hi Lalpa, i vei te min vei tir teh. Boral mek te khawngaihna i min nei tir teh Lalpa. Kan hlim a kan lam a kan tlei chuan kan duh tawk ringawt zel mai Lalpa. Chuvangin he Zoram hi Lalpa thu la nih chuan nat takin kai har ang che. Tirhkohte thil tih ah pawh Lalpa Kohhran hmasa kha an inhmangaih hle mai ni mahsela maw khatia awm ho let let a kha i thil tum a ni tlat lo. Chuvangin ram tina chanchin tha an hrilh theihna turin tih duh dahna hmangin I theh darh ta nih kha. An tlan chhe lo thei ta lova. Nimahsela in kan la piangah chanchin than hrilh phah ta nih kha. Lalpa tul a nih chuan Zofa te pawh nem taka min koh hi kan chhang duh lo a nih chuan na takin min ko ang che. Min pe hnem tawh lutuk. Lalpa kan rah chhuah ngai ve tawh. Lalpa kan puan chhuah ngai ve tawh. Mahni chipui, mahni hnampui, mahni tawng hmangpui te zinga nuam ti taka awm let let nuam ti hnam kan ni a. Min thawn harh kan ngai tawh e Lalpa. Hallelujah. I ram lo thleng rawh se. I duh zawng van mipui ten an tiang in lem in ti rawh se. A man pe Lal Isua hnung zui turin kan rilru buatsawi ang che. I mitirna zawn hi Lalpa min hmuhfiah tir ang che. Buh te chuan hmin tawh si a. Lalpa a sengtu kan tlem lutuk hi e, an ngui zo. An chhe mai ang tih hi van hlauhawm em? Sengtu kan tlem sia Lalpa thawktu kan indaih lo e zanin ah pawh hian chuvangin Lalpa i mite i kai harh ang che. Lalpa buh sengtu kan mamawh a ni. Zaninah hian Lalpa helai hmuna inkhawmte zingah pawh buh sengpui tur ka dil a che. I ram buaipuia vak vai ve ngam ka dil che. Thlarau bo ve Lalpa pen chhuak tur ka dil a che. I chanchin tha leh Lalram buaipuia mahni hreawm pawisa lova i tana pen chhuak ngam ka dil a che. Lalpa, kan awm mai mai chuan an thi zel dawn. Hremhmun an liam mek zel a ni Lalpa, second tin mi engzah nge thi? Tuna he thuchah kan sawi chhung ringawt pawh hian engzah nge hremhmun a liam? Aw ka pa i kohhran te min kai har rawh. I pasal tha te chu ko chhuak ang che. Mahni hreawm pawisa lova i chanchin tha buaipui a nun chilh a thih chilh ngam mi i ramin a mamawh ta. Zaninah hian he kohna hi chu A zawng zawng a ngai dawn. A rum dawn. I inpe nih chuan hnung tawlh thei ni tawh lo tih hria ang che. Lei lehna kut nghat a hnung lam hawi kir chu ka mi ni tlak a ni lo tih kha. Nimahsela in zaninah hian Lalpa'n chu chanchin tha chu vah chhuah pui tura ko che nih chuan i thut hmun atang khan ding rawh. Kohna i dawng a nih chuan. Kohna i dawng a nih chuan ding rawh. Engkim kalsanin ka zui dawn che, i ti thei a nih chuan ding ang che, a nih loh chuan thu rawh, ding miah suh, ti mai mai a ni lo, ti mai mai a ni lo ka unau. Hallelujah! Hallelujah! I duh nana min tir rawh Lalpa. Kei heta i ka awm e. Min tir ta che. Kei heta i ka awm e Lalpa i duh nana min tir rawh. Ti thei te chauh ding ro. A zawng zawng lo hi Lalpan a duh tawh lo a nia aw. Engkim chan huam a, engkim tawrh huam a. Mualphona leh cheksualna leh hmuhsitna leh beihna leh a tul leh kut thlak leh an nun ngei pawh chan a tul pawh a hlan phal tur a pek a ngai ta. Enteh Lalpa, hlau leh khur chungin heng ho hian ding a ni. I ko si alawm le. Chang dang kan thei a ni tawh lo ve. An chak bik vang a ding an ni lo. An that bik vang a ding an ni lo. A ko tu in a ko a ni. An chhang a ni Lalpa. Ka pa zan in a ding i pasal tha te hi ti chak ang che. Lalpa an hmai hruai dawn a ni. Lalpa i thlamuan nan chunga lo thleng rawh se. I thlarau thianghlim chun chunga nasa takin lo thleng rawh se. I thil tih theihna in thuam ang che. I thlarau in luah khat ang che. I tirhna zawnah chuan huaisen takin i chanchin tha hrilhin ke pen zel rawh se. Mihring mitmei veng lo a Lalpa i mitmei chauh veng a tlan tur leh. Ti tur leh sawi tur ei tih chu huaisen taka mihring hlau lova Lal rawng bar an ni tih hre chunga lei leh vara thuneihna zawng zawng neitu Nazareth Isua Krista hminga i tirhna apianga huaisen taka ke pen turin Thlarau Thianghlimin an hma hruai ang che. Saltangte chhuah zalen tur te, mitdelte mit tivar tur te, sual phuar a awm phelh tur te. Boral mek te chhan chhuak turin Thlarau Thianghlim hmang mawlh ang che. Hallelujah! Hallelujah! Le a bik takin a ding a ten he hla hmang hian Lalpa hnenah kan inhlan dawn a ni. He hla hmang hian fakna hlubu 77 kha. Min hruai la ka zui ang che. chho ka hlan tawh che Aw Lal Isu. Ka zin kawng te cheu tu mahse harsat buaina ka tawh ni se. Isua nen kan ding vangin engmah reng ka hlau tawh lo. Min hruai la ka Hallelujah Amen Min tirhna ah ka kal a Ka nunna hi nangmah tan chho ka hlan tawh che Aw Lal Isu, Lal Isu, i hnung zui turin nitin mahni in a che Ka duhthlan na zawng zawng nen i tan chho ka in Hallelujah Amen Min hruai la Ka zui ang che min tirhna ah ka kal a. Ka nunna hi nangmah tan chauh ka hla tawh che Aw Lal Isu. Aw Thlarau, Hallelujah, Amen, Hallelujah. I chakna in min thuam ang che. Chak lo leh kan pui ngai i chakna thar min pe. Hallelujah, Amen. Min hruai la ka zui ang che min tirhna ah ka kal a ka nunna hi nangmah tan chauh ka hla tawh che Aw Lal Isu. Lal Isu i hnu zui turin nitin mahni in phat zelin ka duhthlan na zawng zawng nen i tan chauh ka inpe. Min hruai la ka zui ang che min tirhna ka kal a Hallelujah Amen ka nunna hi. Ka nunna hi nangmah tan chauh ka hlan tawh che, Aw Lal Isu. Min hruai la ka zui ang che, min tirna ah ka kal ang. Ka nunna hi nangmah tan chauh ka hlan tawh che, Aw Lal Isu. Lalpa, mi heti zat i kohna hria a, i ram tana ke pen turan chhuah avangin lawmthu kan hrilh a che. An hma hruai la. Joshua chu ram tiama Israel fate hruai tura chak tak leh huai takin awm rawih tih ang khan an hnenah pawh hian chu thuchah chu Lalpa Thlarauin rawn hriat tir ang che. Ka ti thlawn lo ang che, ka awmpui zel ang che. Mosia hnena ka awm ang khan i hnenah ka awm ve zel. Chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh. Lalpan a ti thlawn dawn lo che. A hman dan tur che erawh chu a thu thu a ni. Kei hete hi ka awm i ti zel ang che. Lalpa lawmthu kan hrilh a che. Hming thianghlim chu fakin awm rawh se. An thutiam te hlen chhuak thei turin i thlarauin Lalpa an chak lohna zawnah thuam la, ti chak la, an mamawhna zawnah thawm zel la. I rawngbâwl thei turin Lalpa i thu takin thuam ang che. Isua hmingin kan dil a che.